Chibai ve kule tunchuma chuan sleep tight ti movie kan en hodon ani apartment building chung zol le ra chuan chu building en kolto caesar chudingin na sataka zon chin limna mu ve thelo na chan chunga itu a mal somna le van nei na adon zong zong ti chu du tok lovin anuna lim thelo ni jingdar nga cha cha chuan chu building apartment pakhat lo to Clara siratanga chuan tho chuakin ani tin na achun zom ngala lobia chuan caesar chuan apartment pakhat lo atu fano ursula chu arukin poisa pilai kan mu a kongka puibula chuan caesar le Clara ti chuan Veronica I chu building a cheng ve tho awi duat tu chun toka Clara chuan chibai buk nuin caesar bula chuan tui chipaina pipe block thu asoya caesar chuan alo siam tur thuina changa nilenga na tho nu chuan anu damdoina omchu caesar chuan kana anu chu natna wangin chi theilo le tong theilovin omani mase caesaran avatlo piang chuan Clara chanchina soicho lo ngai thachena building ni tu pa chuan caesar chu azona ni ni chung ana taiwang chuan a hawa caesar chuan thiam thu soi tuma mase pu chu athinarim zwal sawa Veronica run lang thu chuan anin hauna chu ti topin caesar ne na Veronica chuan birthday party a kalhana awi cholo pitu tur amamu thule pekdan tur kim chang chu soi ngala caesar chuan office chabi chu building ti fai tu te nu fa pek nuwa Veronica apartment chu panta a ui ho chu an cho chu pe a mase Veronica soilo angin ui pakhat rokyo chu pai thema pitela Clara chu apartment a arun le chuan ale khadon ho chu ena apai ngala caesar khum noya abi roti shelovin alam kwala caesar chuan amuthun chu do thei takina lo nga kani dar thlang manga enin amu hilte mu chuan ngitle zwala mut theinan chloroform a hip tirta a apuan sin lai hlipin athop noin bel chu ena bathroom a lutin Clara bungrwa chu khoi ching pen le ta a amai noya chuan syringe sin engamo chiu lutin Clara bula chuan amutani jingdar nga chia thovin Clara toothbrush tile amimal thil dangte man saka Clara apartment atanga chwa chuan Ursula chu pona loadingin puiting film ala khom sak chuan athil ti chu soi chwa lo tur thua soya chumini chuan Veronica chu ui pakhat chau pomin alo chuka caesar chuan Rokyo mulo chana zo chuan Veronica chuan akwa that lo thuina changa anai na ken telangin apartment lo tu te le khadon chu anomna number thewa thuna chuti pa chuan Clara mailbox a chuan le khadanga thun telta a ama chu Clara le khadon thin thon tu lo ni rengani Clara chuan a thil ho chu man pui tu nom ti shelovina mangzela lobia chuan caesar hena apartment a sana charem ti zotin asana bo tho soya amulo chuan ashil tur thuin caesar chuan a changa chumitai chuan caesaran le kathona zia line Ursula chu bula lokalin film chu dila caesar chuan a peta a Ursula chuan Clara inen anin kom ngi to thule athuruk thup man chu ato to don tho soya caesar chuan nar bo ta ngala building ni tu pa chuan caesar chu pen sau ain koluluk lo wanga thia apua a hauta a caesar chuan anu to in an puina hau thua shila Clara mela changa anui mela ti bo trep to thu soin in lo to te nun ti shom chu tumlian berani ti asoya chumi zan chuan caesar chuan an building ti fai tu no chu main office abal thole ti fai chelawa pu a afapa chuan boina to pha ta ni chumi zo chuan Clara apartment a pipe block siam tur chuan akala asana chu ati chat sakle ta a akhum noya chuan do thei takin Clara le abial pain bilai chu nga ka amuthil no chuan chloroform nim tir le in Clara mangang taka ombe sein abungrwa chu akhoi sakle ta a apartment a mun sang sanga chuan ran nung tuya da kwal ta chewa ninga mozat nuwa chuan Clara chuan avuna boina ne unewani ta a chu chuan lang thein amu ta ti chiani kar tam tak chung chu abuaina to zong zong te zantin khum khata caesar amut pui chin ti tele ama azui ru to nei ni om taka le khathon mak tak tak adon chin te chu caesar ti ani ti renga hre silaw Clara vun problem chuan zia omlama panta a mase boina danga tok le ta adam doida na chwara chuan ran nungan lowak noi noi maya lobia rang taka tlan thla in caesar puina bok chu di le ta a
chutia Clara e mangang taka omamu chuan Caesar chu lom te emema apartment ti fai ni ma chu Clara chuan anu bula omshe tuma Caesar nen chuan li fan chuang dona Caesar chuan lekha thon thin tupa chanchin chu zota Clara chuan tuma la shil lo wang chuan azo na chu makati emema mase Caesar chuan Veronica shil ani rin thole Veronica chuan ama shil le ani rin thu ti chuan atang ve tlata Clara chuan police in ama ti boy tu pa signal an chui thole an building a tho chuan a chen ve thu soin an man thoi be sei tho soya akal thui to dan ngai to in Caesar chuan aril ruha na chu anu bula soya mase engpo to hwamin Clara nun chu shom taka siam saka tum thua soile a apartment ti fai pa chuan athil ti le turangai to a mase nei tu pa lo kalin ani chu mitang kai lo tak engna ma rei tak thok theilo ni thua soi chiama Caesar chu ezon na anei lo trep to thule sumlak lu na dangjong tur chuan ati a chumini vek chuan police pathum lo lutin Caesar chu an biak theilo an zota police chuan chu lai munan na thok ho chu Clara complain bo zuin thuzo fya turin an ko khomani Caesar chu lo thone le za mel pumia lovina oma Caesar chuan Montify tunu fapa lokar lama chuan police ho chu shwain achunga chuan Clara le khathon tu envelope man chinang cha chuan muta a Caesar thanga okin chumi patlei rol chun man ta ni payphone na tingin Caesar chuan Clara chu callin apartment chu ti thiang lim vekani to thoshila Clara chuan lom takin aina ngai to tholo soya Clara muak tur chuan Caesar chuan kwatarami bungro then khat la khomin Clara in chu ama aina sa in khoi atomani Clara khumruak bula dingin mi chimte vi danjir ni om tak chuan achim ken chu avai kwal vela khumnoya lo nu lok chuan Clara chu ron lutta a mase bialpa Marcos chu riak turin aso maloni Clara le bialpa te hun mandun chung zong chuan Caesar chu khumnoya chuan omringa amai bulmaya khumcherenga wang chuan Caesar chuan chloroform chu amaya ate bopal ta a chloroform chu thoktan ta a Caesar chu khumnoya tang chuan chuakin bedroom chu chwa sana mase Clara te chuan an mulawani kongka huna tum chuan chabi diklawalo kenga atang ta a atuk zinga chuan Clara in ain bolna tur siam lai chuan ani chu abat ta pa lo thang har ve a Marcos chuan Caesar bek achunga manro mak tak tak om chu muta a achung chu enin Caesar diary in lo to te thil ti thinle ni tin hun man dana zia na chun muta a an chiar lai chuan Clara chu lu hain Marcos chuan a boy puya bekhan the hil ta ni chu chuan Caesar chu chhuana hun rem chang siam sakin chauka abiruta a mase Marcos chu eitur zongin chauka chuan luta thil leitura zia thlak lai chuan Caesar chu lo biru a Clara le Marcos te chu bathroom bula chuan in chain an toy khomwanga Caesar chuan hun rem chang alo ngak ve reng bok an kalson nu chuan bedroom a lutin cha bi le a diary cholata a achhuak tu chu Marcos chuan muina umzuya Marcos naman chuan Caesar chuan tunge ni azota chuti lai chuan Clara I ron thlengin mi papani te chu beng dayan tuma Clara chuan Marcos chu bialpa ni thole Caesar chuan lo thon thor nei lo thoshila in chunga chuan enge ti ve re rengan zo chuan in ti faina bungrwa achunga Veronica in chabi omtelna thengil thole Veronica chuan a chabi momo to thosoya Clara ti chuan a thu soi chu ring hellovin an chhuati re tamaya chu tiang thil thlen nuwa chuan tu khat chu lobby thlen thlau chuan na tanga ban na dong tamaya a ban to ti chuan kar ni chungin a bungrwa la vek turin an shiat tirani Veronica chuan alo ne molmolin eitura dole dolo zota ma se Caesar chuan Veronica chu kumkhwa khwar taka omdon thule chumi buildinga in lo tu te ho chuan an khongai wanga beve mai thin chau an ni thoshila Veronica chu tap chungin akal sona lifa chuan Clara le Marcos te chu atoka Clara in chibai buk chuan Veronica chu nui toy takin apartment a panta a Caesaran Clara le Marcos te chu intilim turin anjin chwa don te sha chuan alungai ta hle a kar khat nuwa chuan in chung le ra ding le in limna mu ve thei tak tak lo na chan chungai to a beidong takin chu tatanga zwan thak chu atuma mase Clara le Marcos a building pana kalmek chu muta a Clara chuan naw kar limi lo pairing maya mase Marcos anen karuk lai mai nin mu to lo wangle inven nan manzia wangin Marcos chuan a she thiam lawa anin hopna sat ema wangin anjin na tang chuan an lo let le he lo ni Clara chuan an doctor panin thil thleng the ni ti a soi chu shil non le a mase Marcos chuan a pom thelo an thil soi zong zong chu Caesar chuan khum noi tang chuan a lo ngai thlawika an mu thil nu chuan chloroform nim tirin engma shilowa mu hil Clara hne na chuan an pani inkar chuan ra tha chhuat tan thoshila akora le panin kara chuan Clara khoi tumin ain thot lut ta a
atuka chuan Marcos chuan quartera Caesar chu panin Clara apartment a chuan ranung anom thu soin endik saktorin ati a Marcos chuan Clara chu chloroform Caesar chuan anhim tir thin ti a hri chhuaka Marcos thinrim chuan kuta thak ta a Caesar chuan Clara in poeti lo tho soi chuan Marcos chu thinrim sowin Caesar lu chu banga nembitin khuma akeu tluli a Caesar chuan dar thlang ke themla in Marcos ngonga chuan a zeita a apartment chunga chuan hnokin battapa chuan thisin chhuana satwanga thiturin da a ama nunna la angalan theinan dar thlang ke them chu Marcos kuta da bok battapa tanga tuiliam chungai saklovin inchung chu thian fai ta fika police ko ni in chulai chengte chu ankal khom ta a Caesar chu police ho chuan kovin akal konga chuan Ursula hian thil thlendana hriati lantirnan alonu isaka Clara in chunga valu chuan Clara na sataka alo traplai chu mu a Marcus chungchang te chu anzot khomoi ve boka akwa tarapan lai chuan banga ithil ti kha kamu ti le khathema intar amuta a Ursula chuan athani ti ashiat wangin Ursula tina chuan lutin manatuma Ursula chu anu le pa room atan luta mase Caesar chuan chloroform lo hnim tir man to lo ni man betin asoi chwa chuan amale achung ten an tor tur thoina vota a Clara chu ain son chuak dona lobby thlen po chuan tuma be theilo Marcos thi na zola pom theilo ni atap mela mu chuan Caesar chu hlim takin anui vurvura Khatam taknuwa Clara chuan fapa shingta a tunma envelope donchin anga mu chuan achunga le kha Caesar lo thon chu phora Caesar chuan afa papa ani thole afa pa ina piang chuan ama sha chwa be sei thoziakin limna tak tak amu tir ve ta ka wang chuan lom tho shil telbok Caesar chuan athil ti te nom tak main lim taka tir lai chuan Clara chuan afa pa chu mi tui tla chungin apum ve thunga khati zong khatun chumata na kan thlir ho le tur chu ni e chanem ngai takle min do sak tak chunga min lo view sak thin to te zong zong chunga lom thu ka soimol mole